Aizika bung som ni le palina chhun lai lo nia thenom nu zu chimaleng lalnu ron ho choneng ma rel rudang pulo ti hriat tak hian siang bat aron kana oi o kan kumin zaw chu bo thanga nganiang chhun fangla atla eng phuaw mai ka ti aron ti lut chu la chu chon hriat chuan khon bol upa ti chuan a khai chu ti lo ni mo khuwa kan chuan tirata chhun fang tlak reng reng kan la tong lowa khoi moi han thlir nga te ang tinan kumin zawlam thlir tur chuan ponan chuak sap sap loma lal le ka pui do sana tang chuan lal hovin an kumin zawlam chun thlir tria ya an zaw chung chu a en hena eng phut mai tak taka a moi hian ti hlom em boka chuta lal than dola chuan awa han moi ngai ve em hetiang ang renga thil moi hi ka mi thian a mukhat ngai mange a lo ti a midang te po chuan thil mu chu moi an ti zia an chep ve sap sap loma chun fang tla ti hi hrelo kanom le mial takin kan soi fiange bu min a that kum hian zaw pui bu min eng kha chun pachanga ni eng in ron chun khan bu min eng khan ni zung adona tanga eng pe chuak let ve le na eng ta ut mai thena chu chun fang tla ti ani a bu min na zonga chun fang het la zen lova bu that zual kum big le amin that kuma chawt la thina hetianga chun fang atla kumi chuan khamma thardo na ni tenin ria an lima an lom le thina ni ko lo tlai tak de nuwa chuan zanria te ei turin an in then le ta sap sapa lal huloi chu nang zong mun dang pan lawang che ti in lal ina thleng turin lal than do la chuna chela zana lo ni ya zolbu ka tlang wal te pon ka kim thap to nula ri min an la chuak lo ti chuan tlang au pa hi zolbu ka chuna ran luta engdang ma soilawin zanina raldo theichin zongin an hriam le man ron nei angte zolbu ka ria pui vek turani naktu wa trena khochak lampana ramwa chua turani ti in lal thu aken choron soya tumain an fiam zui man main zolbuk chu chua san le ngala lenglen ara lo khuang zuya nularim turin tlangwa lo chan zolbuk an chua san sap sap loma aizi kati pali ro chuan lalina kaltura ti an ne wangin nulari ma chuak talo chuan lal in laman pan thung lal in an thlen chuan khon bol upa te pon lo kim thap to a tap mei eng in chun phak china chuan vai belan pakhutal tal loma nakin dewa enge mon soyan ti nuwa chuan lal than dola chuan lal huloi hena chuan tuna chuan ka pasal tha te zara pum khat ni in thian tha kanin sarta reng mai chunia kan ma huna po kanin hlat lo chho zela niang chu a han ti a lal huloi po chuan ni e lal ro pui tak thian ka nei thei mai hi ni hlo ka en ti tak zetani ti in alo chang ve thuaya lal than dola chuan naktuk chu keipo ka tel ve nge yang zalei thanga kho sajia reng mai hian ka thina kheitlat mai a je suak sual lutuk wanga tur lai mel mui ka chak etani a han ti a zika engtin chia mo zalei thanga laka chet lak dan turi han rem ruwa chu ti le ai zika lam hoi chu ruala ai zika chuan zanan mudre lai tak le anin rin lo la ya zolbuk chu lak masaka chumi nuwa lalin chu lak zom le ngala du thu te ama ngai na tu an tam ve ema wanga in ngai hai pal thil thleng thei reng ani wanga thisen chua tam lo dan ang bera chet la ka du thu te chu han thrila aizi ka thu soi chon lo than dola chun ne nganga niang e heu ra la ka po za ngai chua shamila du cheu chu ni sia I chung ril hi zong ha thabik mangte a lo tia an ral re lam thua du to kan nga ta tia chuan lal than dola zu buk chu an choi chuak le a an khon le kar hloma an rui chuan lunga lo leng chhovin engdang ma ngai tu theilawin tui so in zai bok an tran le tangot mai chu tianga lal le upa ten zayan saka an lunglen lai chuan aizi ka te thian li ro chu zolbuk lampanin nan kal le ta thung zolbuk an lu chuan walu pa te ti chuan aizi ka benga verviau maya pakhat chuan chongpui hian a hoi che lo na sum le pa yan thlem heu chuan anu le pa te chu an minin an fanu chuan thal du mai in karing ani anu phe chu a min viau to ni nan choi kha mo aron ti chuaka chuan thu soi chu englam thu nge moin soi tak ni hlom chu le kan nu la mel tha chongpui chuan khuana dim don in tiam ni ti in an bula thu soi la chu hriat chak deu takhian pakhat hian alo zota ni e khuan di ma nei mel viau mai sang rawan palai tir ani ome in remna takron la nei che lo ni ang tin a changa
chu thua soi chuan Isaac a thin chu thawng dota alung phu te chu sudup dupina hria ril ru chu nuam thei ta hau lawa ase chung rila thawng tu chu a hmela lan chuat tir tum lo tak hian a hmelan dan dang lam tur chu thup tlata an ti chu ngainom ti lo tak hian angai thlangot ngota zana rei zela leng ho lo hun chuan tlangwal nula rim te po chuan an lo thuang chuan ramut in pein zolbu kanon kai sap sap to a chuti lai chuan Isaac le thian te po chu midang anon kai kim ma chu chu in an man ruwa te la turin an in zui chuak ve ta hloma chuti a zolbu ka tanga an chuak chuan thui pon kalma hian sang ro le thian te chuan tok lol maya anin kalpel don lai tak chuan sang ro chuan zika khala nula rimin vatum tlai bik ve mole kanu puitur kha kom chin tok lo hria lo tin han tong elzawa sang ro watong kam chuan Isaac ka chu athina khei kher mai atong khum du dan khera chuan a saphat maya han keu ngal thak mai chu du rum rum hiala ma se in beng dai le te thuaya rowa fiam thu chu lo du berani hi ma se tun china chuan fiam thui chena hun thlang fiam khur tawng che a chan chu ka fiam non tlak to don hau lawania ti in a chang ve mak maya a malam pan chona kal zui le ta ngala abula kal la thian te po chon soitur an vai ema wangin anua chuan ngoi rengin an zui ve top mai ani in lampanan kalkonga chuan Isaac ka chuan sang ro fiam dan tong kam ngai no be lo zet chu ngai to ro rawa chumi pia chuan a zin hlana thil thleng chongpuin palai mela lo hu man hial mai te chuan a ril ro kapin a chung rilin adu thlan nei chun ber kum khuata na hnai le ngai to lo theidin muna ading ta thut mai chu hre omati in na ati hle maya ma se chung rila nat na chuin hne tir tum lovin asuang to thil run thlak tak tak atang chuan tal chuak le thuain a thian te hne na chuan kan sang ro chuan fiam thu lo du so tak tak ani khamole ral rama a fiam thu ngai thlak le be seidon ang miang tin an nui zuya yinan han thlenga muang chan po muang chang lovina in siam sok soka anin siam boila anu in boya injin hlanin thil tam taka thlenga sin tia lo biak na po chu hre chang lo hian kanu ne tu ni chunga lo hole nge kan tumange ti in a thlana thuina nu chu chang le thlawa anin peifel ta tia zolbuk lampanin an chuak zui le ta a zolbuk an thlen chuan kol te point thut mun ne lo rem fel ran to a anjin kong an thilton valu pa hoin an zong chu shilin alo ti mal mala abulami te chuan hret mai hlau ni om takin chet po che phal lawa kol te chu mel ron thap chung hian beng an lo do a chuti lai chuan sang ro chuan do ta phul kwal vel la chuan jana rei lamma to lo mo o don ngai nom takero ni reu kha ti in midang teril ru lak pen tum chuan fiam thu lo tho zawa anui kar boka chuti lai chuan Isaac le apoi thian te po chuan an hriam te thol tha zawin thut mun an rem ve mek lom boka tlangwal ho tu rangin zolbu kan mo kim hu chuan walu pa kai lian a chuan lehnak tu ka zalei thanga khuwa run turin kan chuak don ania zing wa trena chuak tur kan ni don awangin zanin chu ti na hun rei nei lovin mut kan tin tu angal wat don nia chuti rolin a then ram muwa kan chua hlana khotlang lo muan tur kanin da ngai dona kan zawaya chua a theidon lo ti te kan soi masange an ti zo chuan ti hiani han ti teang in lama khochung muan turin ka lo omange ti zongin kan thut huna bani pharang u mianga han ti le a chu thil chu sang ro lo ma tla in midang te ral dewan chu hlana du thala chong pui lo ber tumril ru chuan za pot poisalovin midang pharanom ve ma ho chon rangjit mai hena ban chu phar chuak vuta chu vele thian te le sangoi zon pui te po chon ron zom vatin an ban an phar ve hal clear hloma chutia sang ro le thian ten in lam lo ha ka khochung mon tu ni tura an ban an phar sap sap mai lung lo walak chan atang khopin in te lowaral u ma lo ni to tun tu ma hi zong nang ni te lowaram mu chok kalakim theinang mo o abikin kan pasal thadai ngul sang ro bularam mu thi ka thlel zole mai ani bula thangam de oral be tu ka thak le leng dang ma ka nei lo ve ki zong ani thazar noiram mu ta theilo do nai chon ke point khochung mon tura in lo ha ve chu ka thlange ti in sang ro chural rama kal ve nge tura adu dan chu nui deuh chung hian han cham chuak ve khawa chu thua soila chon sang ro lung ni lo mel che lo tur khuya a soi tur shelo zak boxi chu a khup deuh lapa chu tianga Isaac kan sang ro le thian te phu dan han thria chuan walu pa kai lena chuan Isaac an phut na ril ru chu hria thiam puin
Aizi ka chuan sang rawa chu ral rama azia hre chaka khosak puya chak ti chu man thiam thuaya chumi ni awang chuan valupa ka lian a chuan khai kan pasal tha aizi ka mewin kan pasal tha sang rawa telwaram mut kham matum tak ruak zia chuan khualo huak tu te chu ke ni valupa lamin kan an kok jok mai niang chu ti in sang rawa le thian te phatna chu hnol sak ta hlawa anaya midang thlangin tlangwal somthum lai mai hming chu hanlam chuaka chumi hnu soitul om an soi zo hnu chuan mut an tin ta sap sapa khowar ara lo khuanga khofing chata war trian lo ni meu chuan ram mutur pasal tha te chu an ral thuam nei ang nen chuan lalmuala an chuak khom thap loma ram mua chuak mai turain pe pasal tharwal zadon thote ma chuan an mani ma chon zongin lal than dola le lal huloi chu sila kengin an dinga chung pasal tha te mel kwaldan dan chung chuan an hnena lal than dola chuan zahlei thanga khuwa chuan ala ton ngai lo thili han ton ti rang umiang chuti rolin patung hriam lek lo zong no naw le tarlaka tu main kut lek ei turani lawang khaile I chuakang ule a hantia zahlei thanga khuwa run tur chuan in zui chuak ta sunga chuti anga zahlei thanga khuwa pana an kal chuan akara zankhat an ria hnu chonu herdewa chuan an ral rela tombuk chu an thlenga an chol khumon wangwang hnu chuan lal huloi chuan ami te hna chuan lal than dola chuan mel ria tir masale te ya enge boruak in mung chaudan ni le tin han zot hloma an ni chuan chuti maya an khorun tuma che chu an latin hmel lo thu te kho chung chu theire takare in kholaya han wak chuak om ponom lo thu anen thlak lai an hu dan te chuan thrila chumerwal chuan zanan che chu huna kala ol samjok na turin tlang chung pan na khan chuan ti fai ruak bokti an thil tel ngal boka khualo tlai zela zanria te anei kham khuala thim ma dewa puk pon hun zolan thut khom lai chuan lal than dola chuan aizi kalama mit hanlen pa chuan unaw pa nang chin thria zanina chet kan lak dan tura ruam man na le rem ru na fel fai deuh te lo nei to em ke ni ho hi chuan eng han ruam man ngai na kan threlom derin covering lo em atia aizi ka chuan a khai ke te zong in eng ruam man na le rem ru na fing nge mo kan nei bik te lu lang le lal fing le rorel sual ngai lo patni inoma chu ba ka valu parem the tak tak kan nei bokalom le nangnin tha in tiangin rem ruatin ruam man na han duang chuak ta jok cheu in rem ruat le ruam man na hnuaya in ta na che chuak tura ro chon kain huam viawania ke zong rem ruat na fing han phu chuat tur ka hang der mai junia tin a changa chuti lai chuan midang hriat tham lo hian engtik lai khan nge kan lal u naw pa lo ni man bik chu le ti in lalin u naw pa tia aizi ka ko na chu sang ro chuan thi ro tak hian lo phun chuak pui supa lal huloi po chuan ni e zika tlom ngaya lalovin helai mun om zong zinga hian hria dang hria I muang mu tu ma kanom lawa kan zanin ral ru na tura po hian hnung zui bak theina dang nei tu ma kanom lawang chu wangin nangin rem han ruat la hnung kan zui tlang nge alo ti ve boka walu pa te chuan kan lal pahni te thutluk dan hi adikani zika chau hi kan tu din huna kan ma hruai thei tur ani an lo ti ve nak boka chu tianga lal pahni ten an handa chung nung lutuk ta chu sang ro chuan ai zika thik le erruk na chu so sangin awm po nuam lo khopina thin rim na thin lung chuan atura ai zika laka poi khoi chang na chuan a bual ut tamai ani ai zika chuan chu tialal pahni le walu pa te nengkim makutan da ta ka chuan phatreng theni don lo ti hria in ani le kalorem ro ruk dan chuan zanlai mudra diak nuwa zolbu khwalila lahma sazetila chumi nuwa lal in la zom le ngal bokila chu zahlei thanga atlom ma dan tur ber chuni maya chuti rol chuan ral ti laklo ton nia engemaw thula in ve nan ral veng po anin da nge rinom viau mai boka chumi ne wang chuan tlang chung zol kan chuan nuwa khuwa kan lu dona mun thuma in thenin pol khatin chim lam ral ven buk lam tuam sela pol khatin mar lam ral ven buk lam tuam bok sela ti chuan chung pol ni te chuan chua lam ral ven buk lam tuam rual le in an zo huna chua lam atangin zol buk lam ron pan ho ta sela chumi chung chuan pol khat lawm chuan tlak lam ral ven buk tuamin an zo vele zol buk lam pan tanal nal bok sela kan vaya zol buk na kanom kim huna zol buk chu kan lu chua mak to mai don ani ti in arem ruwa dan chu a han soya
tha an ti tlang aniang lal le upa te po chuan an soinoi lo zana lo rei chho don haya chuan an ramut chan ber ti hlotling turin pasal tha zarwal te meu chu an bul tlang chung lampan chuan a in zui chuak te sung sunga tlang chung zol an chuan chuan leng hon ara khuang vel ome chuti lai chuan zan lai ngakin an thungoi thap hloma zana lo rei zela khot chunga eng po chu a in kar dot zut hian a in mit chok pheu boka anom na tanga lang thei chin in zong zong mei eng chu mit kim thap to anu dewa zan lai ar khuang thom ar zui boka khaile che chho hun ta e ti nai ji ka chuan tong nga han che a chu vele kholam pan chuan an thok chok zui ta ngala khoda in thlen chuan pol thu main siamin mar lamakal tu te chu sang rawana howa chim lamakal te lal than dola le huloyan an ho boka tlak lam tuna omna hmuna tanga lu chho tu te chu ai ji kan a ho don ani fiam phur takaral ven buk tom turan in sem dar nu chuan chim lamakal lal than dola te lam chuan thlaral lam eng chul rui noya chuan ral ven buk ral veng mi pahni te chu ham thala ran nung tur mangin ol sam tak le thom chu hau lo hian an da tha theya chutiang bokin ai ji ka te lam point ham thal mangin ral veng pahni chu thom chu hau lovin an ti hlum thei mai bok chuti lai chuan sang ro te lam thung chuan huloi pasal tha ten ral veng tu mi pathum te ham thala than tum chu sang ro chuan khang in ham thal nep tak khan tunge mo ti hlum the in rin reng ni tina khap tlata ama vek chuan ke ma chau point ka tu dai vek theilom ti le a fe pakhat kho eu that chu rual ta ngala a kho fu chu che zui lo hen a let lol maya chu vele a chem phoina be zui phei ta ngala ma seral veng tu te chu an sahim na zong an lo tlan chet ve thuai wangin man phak le sa phak lowa an lo tlan hla ve man daya an chak ema wangin ham thala han fu phak poni to hekla wan tlan sia chuan thlir ngot tamai ani chutia ral tlan sian thlir lai chuan sang ro chuan thom kan chuemo chhualo emo kan tan thang ani to hrim ti le silai kaw chu ruala a han met puak zui ta ngala zana re to boka a puak ring dum kher mai asilai mu chuan a hnung zo kami chu adeng eu ora che zui le lowin atlu noka pakhatero chu ka man lowin ka phak lowa a him hlau thung silai han pu dur ta ka chuan ai ji ga te ho le lal than dola te chuan tol ki ra tu ti in tlang chung zolan chuan chona lam chuan pan le thuai hloma sang rawate ro silai ri kha hria in poi pasal tharual mi somwa don tho chu chulam pan chuan anon thok ngal thuaya anon hual bet ti der mai hi lo ni a chutiang chun din hmunani wangin sang ro chuan tuna chuan engdang ma ti theiom to lo tol le ta bi bo turin hun kan nei to heklo atam theang ber ti hlum tura lo in rin top mai ani ri ti in tuma tol nuna big bo chorem ti lowa in kap turin in ral rin tir top mai ani ai ji gale lal than dole te pol ni chuan sang ro te pol ron tol an ron lan hun nga ka tlang chung zolan thut thap lai chuan silai puak thoma in chon ta ul maya zan re ni to boka aringin kor ruam le mual dung zoina khok ruya ai ji ka chuan kan u naw te chu anon tol let ve man lo ni chia chu a chu tingot mai chuan an mang thei mai ang an mang ma pui thuai an ngai ni chu ti le silai pu na lampana tlan liam hal mai chu ruala han tuma ma selal than dola chuan e khai u naw pa tun hun hian ni la ka in tuk lu na tan chuan hun thlanomani hau lawania ngagri ila silai thom te chuan han deuh phot sila boro ka dai hreta chimlam atanga tuamin cholam tuma tangin kan chimit lut huk donia ti nan khapa lalina khapna chu pomom ti in silai ri chol hun ngak chuan ai ji ka chu ain beng dai thei ta shama silai in chon ul ri chu kha tiala anu dewa chona chol dak tamaya chuti lai chon lal than dola chon eng thil nge thleng tang o zalei thangami te chon an lo ral vek mayang nge himdamin an van nei hlom hlau zo ka nga hantia an ruam mananga thila thleng lo chu poiti mel takhian a chek tak tlaka midang te po chuan lal than dolang thowa ngai dan an nei hloma wang chuan soitur po hreloin an hma luma piang chu top mai turin an ngoi thap hloma chutianga an ngoi thap kara chuan ai ji ka chuan remruat na masa atlolani chuan an hunung zok tal hi chuan tlol a hlo lo na turin kan che tangai do na ni a hantia ai ji ka thu soi chu bengkon ti hriat takhian huluai chuan chu ji ka remruat na thar duan choril ruk deu nei ti naim ni tin a lo zo jom hal thuaya than dola po chuan engtia do pui han chut zui chunge ril ruk dan ni deu lo ti ve bok
aizi ka chuan kolte le lian chu pa nen ke ni pathum hi sang rawa kalna lama tangin lal ina chuan lu dan tur dapin kan che sanganga midang zong hian chim lama tanga helin kho chak lam khan pui churon tuamin ron chim lut thung ta ula athang kan kal ho vek zongin midlen na mun khat chau nei nan tan chan let kan nuam don e mai han ti a chu thu soi zo rol deuh thomai chuan sang ro le thian te chuan omna chuan ron lang rol throi hloma sang ro te mela han hu vele chuan lal than dola chuan eng thil nge thleng tanga silai thom te chuak man mo em mai che u ti in silai ri chuak ma talutuk chu an chet porwanga ngai ne lo chim budoi zawa ani chuan chan ngai na po hrelawang oi ran chung hen leila man bi ngar loma chutianga sang ro le thian ten ngoi dan te do ka chuan hun lo taka silai puaka aizi ka chuan thil fel hlel omina ring tatlata thinrim ru takhian silai ma saber kha tu hian mo han met puak chuwa khoenge midang hinom nun nang za chiang nge kanin chan engwanga ma hruai tu te ber in hruai te tol kir hun hak zet lo ron khal chunge moi ni hlom chu wa han ti zom ve de faka anni la chu lung bulbia kang chau mai hian an ngoi da hlom ringot mai ni sang ron hung zui tu te zinga lal huloi mi le sa te i sombor chuan om na hmuna chuan an thian pani liam tur te kwa chuan an ron thleng ve lol hloma chung liam te chuan han en chuan pakhat jok chomal pui veilam akap nei lama hian silaya ka tlang sak ni in aru ero akhoi lawa pakhat jok chu dar ding lama ka ni in silai mu tlang zo lo chu hnung lama aron pong pur mai thunga chung liam tur te chuan an liam chu tornuam ti mel pulo tak hian an hliamina aron tur zong chuan an then le sok sok thina chutiang chuni ma se an hliam te han boi soma silai mu te lak chu sak turin meiti en nga mani ri silo wangin a remdan angin an thisen chuak tam tur ve na tan lek chau chuan an tuam sak nin nian le chawani an hena chuan lal than dola chuan zahlei thangami te kut turat lu hlum engzan nge omain hriat tin han zota pakhat chuan ka hriat dan chuan ralo silai mudong fu pal chu an ni chau hinin ka hria atu te lam ve ve po kha in chian taka in sai hlom lovin kan ma zona thal kan thla thor thor ringot hlom chawani bere adika dik chuan kanin sai thai ton velani hanin hu chian ton alo har veu mai nen ti na changa chu thu soi zo nu lok chuan midang sombor vel hian an ron fin vele ta a an ni zinga chuan wa nei thlak takin hliam anom lo hlau bok chung lo thleng thar te hena chuan lal than dola bok chuan khuangein thian dang te nom ve hlomain hriat ral silai mutonga tluhlum anom melem tin alo zot le a an ni chuan silai mutonga tlutan om thuan hriat lo thu le mar lampang per chuan hnuai lampana anin sa seng thu an hrin hloma chu chuan hriat chuan rin lo takin be sei lo kara nun hlo anom lova an ngai pha a an che ta phet zau chung po a an van nei nei na lo la hum sham dana chuan an lom tlang hle hloma an hlot tlin na ma hruai angai nan phur ruk pha phian ta zo kani chuti lai chuan chung an thian te hnu chu zuin ralin an ron zuem ti chiana an ron zui ni chuan lo lam buna lo that mia mai turin aizi ka le lian chu manga chuan an na hmun chu tho sanin an thok chuak dun tanghala reifen re wangwang hnu chuan ron lang le in tu mai nan thian te chuan ron zui lo ani ti an chian thule kho chung lama in ral ring zo kan ni an rin thu an on soya ti chuan lal than dola chuan hei ral lam point kan che ta phela talangin in ral rin na hun an nei pha reng mai chu ni a chuti rolin kan che ta sual palna wanga lu hlo om kanom lo ro mom viau mai a thon ni na bul kan tran le don ani a amma aya kan chet phung po phim khurangai don ti chu kan thetheu ome ti chuan ai ji ka lian chu manga le kolte te pathumin ni china sang rawate kalna lama tangkhan lal in lu chuadan kong an da panga abak zong hi chuan dai tam hru tin chimlam kan tuam don nia chimlam ral ven buk zon kan thlen huna azave chulai huna chuan kan lal huloi hovin an tap khomuanga nga azave dang zong chuan chualam an kholu na khan puya tanga chim lu turin chulam chu kan panang ti chuan chualama kalten thom kan chuanga silai kan me pu ma zong chuan tu main che tin lo tholawanga kan thomi lo ngai chang don ani thom kan chua vele mei eng in mu vele che tho in amatiamin kan zahlei thanga khuate in chuin hal mia mai donia tunang hun ral muang lawa chuan an pasal tha te le an mi huai sen ho po an tladar lawang ti hria in an bumna thanga tuma o lo turani a han ti a chumi zo chuan in ring renga om mani to dona wangin film khur to pa
turani ti kan thareng don nia khuawar nai mai dona hun kan nei tam to lowa I che chuak hal mayang u a han ti zom zata zahlei thanga laka do pui thlak tur chuan an che chuak zuita ni chutia zahlei thanga laka do pui tak tak thlak turan che chuak ta chu IG ka te pathum chuan thla eng dul hnuk mai thlara chuan sang rawa chet na hun chuan thlenga chuta tang chuan kho chung lam panin fiang phur takin a in zui zela kho chung in hmasa beran thlen don nai an pi amau tluk thum om chawan hnaia om to tia chuan ole ui chau I lo laka kan him lo pal thei sia kan lal le ho ten meyan chuak hun emo thoman chuak hun heta hian I ngak phut mai tiang u IG ka chuan atia a thian te pani po chuan an lo bu khum hat ngata chuti lai chuan ngu lian puin lo hril lok hlom to wangin IG ka kianga kal ho chung te po chu IG ka ten an ma ni lo lam bun tuma lo chang tu ten ka tum khan an lal zahlei thangan an laka athin rim na hri thlak lo na turin ram hnuai mun hlataka an bi bo diak hloma chuta tang chuan tu ka lal than dola bel turin an chuak ngal vek boka zahlei thanga run tura an lal than dola ten chuak tuk loka khan poi thlun khuwa an thleng fel diam to hlom ma se chu tiang ani ero lian chu manga le thian te chuan an hria thau ri lo wangin an ril ru chu tim ru viau hloma an hlau thong ru hle ni chuti lai vek chuan IG ka tan tu te IG ka le athurol pui te laka kut tho du lo le him du zong te poin ngulian puin lo hril ruk lok angin hriam lek an tum hau lo bok chutia IG ka ten an nga wangwang nuwa chuan chualam khan pui lama chuan silai puak dura chu chukar lo a mei eng in ron zui nga zat boka chumi zom zat chuan chim lam ral ven buk zon kho chung china chuan silai puak vele ngalin mei ron eng zui ve nga zat boka chu vele kho chung anu naw ho le tar ho hlau mang ang chuan tre teng tung chungin a then tap roi roi thom nen lal mualan pan khom sum sung loma chuti lain zahlei thanga pasal tha te chuan tran hun siamin ral lo tho na lam hoin an mu masaka piang thal top zel mai tur chuan an silai te chuan tin ko wa hloma khomora inan hal nu chuan chua lama tanga lut le chim lama mi te chu kho chunga chim lut ngal mai lovin in to ber hnung zela inzar pharin fim khur takin khuwa chuan tuam ri hlau thunga sapela pelin inveng ton theu chungin zahlei thanga pasal tha ten an mu mai lo turin phen thatak mel ran zel chungin fim khur takin an tol lut thet chawa chumilai chuan anin hal mei zang in hlap rivela thlia siam chuan mei chu vor thui thin ema wang chuan thenomina kang kai le ve mek boka ma se chung in kang te chu thelnga mom heklo an tlan chiat san nal hlom chumi kara chuan zahlei thanga pasal tha te chuan mei eng thlara adum lai deu piang chuan rin ka thor ringot to maya apa ka han chianero ngam lovin anin phen na chuan bel chot hloma chuti lai chuan IG ka te omna lam reng chuan ngai vena hlo lova silai lo puana le mei ron chuana lam ringot chuan ngai ven vek hlomani IG ka chuan ole kho chung an chi ai tane mei chuana lam bak chu zahlei thanga pasal tha te chuan an ngai sak hau lowang tiru kan muang chan zongin kan thian ten nun an hlo hnem pal dange zahlei thanga phuar dani an dap wat yang ti le thorwala kholai li la ya zahlei thanga inding lur mai lam pan tura culture wal ta ngala anuwa chuan kol te le lian chu manga chuan an zui ve zat bok chuti lai chuan an lam le ral lam chu anin sai ton ol renga mi puila an thabar himna zong chu lalmuala serwal dan che pang mai hian anin hor khom tu mai bok tu mai ngak om lova lalmual bel zo ta duak chu IG ka te chuan tu ma hmu lawin lalin tlak lam mual ep lama lalin kom thlang lok chu an thleng reng to a chuta tang chuan lalin chung thom po chu an hre thei to ni chuta an thal fang tan bun a chu phorin a mor zuma chuan du tho zetin lal huluai mi ten khuawang ru le chongkor tu ran pol te an pai chuan an tat lor hloma chumi zo chuan lalin lampan chuan anin zui chhole ta a silai puak ri in chon ul rengkara chuan IG ka te pathum chuan lalin chuan pen nut rual ta throi maya lalin chunga chuan khon bol upa tele ama veng him tura zahlei thangan lal ina ko pasal tha som rual don tho chu an lo tom thap hloma chet mai na chang hrelo hian chu ti te thutan mel an ron lan thut mai chu oi har ti zet hian ka hau hian an lo thlira ral thuam chu na man om lo bang thlangan silai tun khom lam chuan mel rual le thoya
chuti lai chuan ngu lian pui chuan Isaac ate hmel a hmuh ve le chuan char lam pindana alut ngal thuai bawk Isaac a chuan khaile in tlawm thuan chak chuak phak phak ula tu mai in kutin tur don lo nia ti in tham lo deuh tak hian a han tong khum zawa